in ok lum ina a ko le veng tu soi lo mai la an chung te le thian tha te nan lo mu a an lo ngai huat thei takin heti chung po hian heti lai om ve te chuan an hre thei thawanga an lo hria ni po in huat thala zonga zia tum kan ni lova an mani ka huat wanga zia kan hekalo ataka ka ton ani wangin minu hre thiam turin an hret thiam na ka dil nga le hetakaria pui hi engemaw zat an na oma moral to po anom nual mai kan riana in hi kan ria lai chuan asam type ani a chu in chu thiatin tun nuwa concrete building asak ani to a kan ria lai hian a fal dewa thenom hnaiwak an nei lo ani he kan mit thi hi kumlama chuan ala upawak lova fapat ni emo chau an la nei ai no hlum chan hi zia ka da lo wangin an nu hi mi pat mai chiat na thila ari nom lo nia hria in an man chu le te silo wangari runa in oklum tamai ni rin ani postmortem result lan dan chuan zinglam cover ma dewa in oklum ni rin ani boka ai no hlum na hi an bedroom ani an bedroom hian chhuar sang awma chubi chunga chuan tuida na tin ruak le plastic engemaw zat an da dal maya tui hi a har sata wangin tuida na le choina hi nei that angai renga an sitting room a po liang rual velin chhuar mauphalin khadeu lekin an siama plastic bur ruak an da bok chutia kan realize chuan zanrei nu light kan off nuwa chuan ai no hlumna bedroom a chuan thom om thin in an soya lau tak tak te po an om in riak hi an la rol thar deuh hlom ba ka in ok hlum ani wang hian an hlau deuh po amak hran love ka thian pa hei hian kumin khan min bol santo hi thlale ram huai ti vel hlau mi alo ani a ani nen kan puan thwa in dotin kan pha a in dot han ti la kei hi bedroom luna kong kabula kamua ka thian pa nen kan in kara hian bolin luna kongtlem kan zuwa chuai no hlumna room chhunga tin ruak le buri lo vel chu ari deuh fowin an hria an lo soi sep sepa fiangam la an om si lo chuni in an soi kan hriat nu chuan mi mut re lai han fia big ni po chu kan chak big lem chung lova men lai chuan tu mai po chuan chuai no hlumna chu zun ram thir nan kan mang vek thawa mudre nuwa ero chuan pon lama re boka zun ram po pon lama kan thir deuh vek chu room chuan riau engemot tak anei ani che kang chu an soi sep sep ta ka chuan abul mai mut po chu nuam ka ti lo ru ve deu in son nem chu kloma kala a kariak lui ve tatlat mai ani zan khat chu hetia tlema bo ruak dang dewa om tak nu hian light kan on tlaiwa thina ama chuan dar som vela kan off vek thin kamutui lai chu ka maya hian engmo hian min tlak bol maya ka har chiangang mai ka han meng chu chhot laia hian plastic litaranga dong hi alo lir pheilai ka mana kan chung chhuara anda sazoina ron tlo thla ni in karinga midang ti har ka hlo wangin ka da fel talem lova chutia ka har tak ro rawa chuan thom dim deuh takin pona chuakin ka wazunga antim te kongka ka han hon chuan mani tho chuangam lo zun chuakin sum ho niang chu pathum vel chu anon zung ve ta hloma plastic lari po chu an hrelomin karing thom an nei lo mai ani ka soi to ang khan an in hi a fal ba ka sajulin tak tak hi an tam khop mai zanre a lauri ru le fin fia lova an thom hretan chuan lawom tak po an ni kan mut le hnuwa po chuan bedroom a chuan sajut hom ni om tak tak hriat tur engmori hi aom de urenga tuma chuan kan hong lem lova doi tan thei chuan lo tur ani an thom aring ve thei reng boka an in sual thom te hi aring viau ani akha tokin ari le thina an chik le chur thin thil pakhat ka soitel du chu he kan riana hi a hran le hran lo chu ka hrelo na chungin kan riana te chung kwa hian zandar som pani nulama tukvel thanglam in huai zo na chung rangwa a avar lira in thuamin mi pakhat akal thina
kan mit thi ngai khani nan soi kan ri lai ngai po chuan zan ni vel chokalama tangin bedroom lam panin a pheya rangwa te po arab ri khuma tang an mu thu an la soi ta deuh le ngala naupang lam phei chu an tiral tri hle oemeria top zan thleng chuan pali chia kan tling tla ta ni kan huale hlau wang riak tlang po kan ni chuang lo oime hun top maro san kha tha kan ti lo wang chawani anu kan hrial le danin then khat soidan chuan in riak ho zinga kan mit thi chungte i mai ta de omin in riak po anamo vak lo ni in ariak ho te po chuak rem maila poyan ti lo niom takani chuti lain heti anga manin ti hlum te hi chu thidan pa ngai thi te nen chuan ai nang lo thin ti chu kan re thewanga hemi tumpo hian thil dang lam deuh le soi sep chu a om nge ya ataka ka ton ve chi lo wangin han hlo vak ngai na po ka hrelo na in mun danga kan riak ai chuan ka kang lang ve deuh ti chu phat rual ani lo khwar in ria hun zan kha mun dang ai chuan a rei du khop mai hetiang lampang tok hi inom ve to ngein ka ringa han soi tham ni manglo eng emo chu ka ton ve to ba ka thiante soi po ka hrenwal mai wani ton po soi thiam lo na ka lain midang soi han soi chone phei chu anga inom don lo e mati in han soi chon chi ya po ka ngai chi lo ani tun thla dam do ina ka omna ka thil ton dam do in ming le mi hring ming chu thup mai la a tha zo ka nge in check up tur le khup na therapy la turin dam do in pakhata kan in vom lut ve roya hetia kan lu chan hi therapy la tura ni tin han kala narin hol sakha ka peilova narin hol man kha alo om vezel box si nen kala pianga hanin hol mai kha chu anin omin a in sen so thla ka khatianga lu mai kha a tha in ka hriani therapy course kala zo trep to voili vel chia lak alangai dia chuan therapy anin hong ma thin ti ka hriata wangin ka kalma sabera therapy kan tran nuwa chuan anataka thori ka hria kalu nuwa midangan lo lut emuni chu o ti in ka ngai tua duty hola an station a tui takin an ti ti char char box si building chung lam ri emuni le ti in ka ngai thlak wang nuwa thorina takron chona lai chu ka thuna khum chak chia kong khalu chia ding lam ngei ani ti ka hria ka ngai tharenga boro na taka hi blu ta thochok le kok ang hian minute khat vel omani a chole deta voi khat aron thori le koka a chole det voi khat na takin aron thori le a are lenta therapy room a duty hi ka mer hriat nai vai takani wangin kalo zot ngala ani chuan phone vibrate ang tipo kan thra thina lom a duty hovin kan phone kan cheka tuman vibrate a kan da silo tin a vibrate ri ron chuana po hi kan thra thei thin lova kan room hi a hrang deu ni ange ti pa in nui chungin min chang tamai maya atu ka duty mi pa zok bula ka soile ngata ani po chuan phone vibrate ri te an hriat thin thule o chung zok ot ming thup a ka duty zan ka raun lai po in toilet a mi pakhat a in kal nana an thiante uangin an local nan ni a ringin bathroom le lampanga lon liamin a chuak thei hrama hemi bathroom in pindan na hi a chung han thleng lo ani wangin lon liam thei ani a thiante bul awa thlen chuan a won chi lo hle mai polama toilet door iron kala light iron off le ngal kong khar bula pen ri po ka hria a won chi vak lo o ti in awasoya a thian pala chuan an ota dam lo chu an mu thei lovin an lo thut pui kha a lo la thut pui char char thu in a lo chang mai box si a hetiang thil te hi chu thleng ve tur renga an lo ngai mi emoni te reng di ka tu soite po chu an ngai tu azui le poin ka hrelo tin ka soitel du pakhat chu thori ka hriat kha dam do in ka lu hnu loka boral ta ka thian pa thom nge ni anga dam do in ka lu hnu lok boka ka khumbul chia an ron da lu oxygen bur nen oxygen mask po thok pa a hip the pop pop khopa thona sa kha ni tang le ngai te po ati thalo rum thelo mole
kadam do in omlain ka besin min boral sana in ka thlenin min hril ve chia kalana vong ani e chuti rualin kha thori thom ka hriat kha ka benga ala cham reng ka bes boral tuk chia therapy room a hriak ani ma se kei polam news engma hrelo tan khati hun lai khan ngai that lo na vanei sui an therapy wa te po hi tun ma chuan wa dang ming pu in an lo mang thin niom takani thoksinier deuh te ka zo changin chatuan rampan ta te po anom nual ani mel an soidana tangin rangwa mual luya kan thil ton zet kha zong tun thleng mai hian ka ngai tua zong ringot po hian kala tim ur thai zuk nia ole tuna ka thuron zia lai mek po hian ruang chu chhar ani le mek to a achik du chuan in hria in ka ring lockdown lai te lo ni boka mau toy lak na kan hlan lo boka ti in kan in hnuai te nen in thurwalin mau toy khor kan tuma kan tum dan taka chuan rangwa mual luya khuan zu tlom takin lak tur aom reng ti kan hriat awangin khulama khuan rotoi khor ba in thima kapute thlam tui lak na si lama ngawok zan chuak man pa kan tum ril ruwa lotin phei chu kan in ring chia chuang lo na a kan chan ber a moi a kan hlotlin chuan kan du tok hle a chutia a hmun kan zuk thlen thlak ta ka chuan a lui kuang te chu a lo zau phian maya a lo lun phian le ngal nuam reuh takani rotoi khor chu kan han trana kan rin ai takin a lo tam phian mai le ngal kan hlimin kan au rak chel chul mai ni chutia kan du khop theu kan lak hnu chuan luilama kan chopai te ei turin kan chuk thla a chote kan faka a thenin a moi an in le te boka anuam tak zetani khuwa thim than tia chuan ngawok man tumin kan in puah cha a kan thut thap lai chuan kan u pakhat hian ai ka chuat thu a soya nui huk pa hian luisira khan vain bun ruak ro kan lo ti sam ve et loma kan ngai sak zui lo min som nuwa chuan aron rak tat that thata lo nei ti hria tak mai hian a lo tlan chho huang tamai keini chuan ati dere mo kan lo ti a kan lo nui tha hlom ani ti chuan man mo tak hian ho ngalangai ram hoi ka mu aron ti chula kalin hnuai nu la pek chuan hi ek na thlang loka po khan ruang an chara sin alo ti zo man arvi lui hi kan ra chiang hle a chiat na thlen pon a hrema sa pol kan ni thin reng ani in hnuai nu chu ka lo khapa ani chuan tak takania hoang u hei dara kal ve duai to alom alo ti vele mai chutia ho tuma kan ipte kan a sap lai chuan kan omna bul chu tu emoni man mo taka lo chuk ang mai hian nim lo pal buan ri kan thri a keini chuan chung lai vel huan ram en kol tu te an ni ringin moya puro ti te in kan han ko vaka thom chu choble chilin are mak kan ngoi hmal maka are hian are tlok chu lui luang ri ba hriat tura om talo ka hlauri ru to lu tuk ringota a thim to box si tlan vak mai ka du rum to chutia kan ngoi thap lai chuan kan chak thingkung chu aronin soi da chiam maya rei vak lawa chuan thing tang ro moi to lampang hian minron vom le ngal chuta ka u thin rim lu tuk chuan moya nangin di vai chuan i chak lawang ti hrero top ngal ro ka that palang che an ti ringota om zia nei thui te chiam lo moya kan ti hi arvi lui kam thlam ngak tu adia ke chuan moya chuan ni lo tapang ani te chu tiang ti chi ani lo ikal phutang u kan ti a kanip te la chu mau toile a moi nen ari lutuk konga chho si a alanal de ure zui chutiang ak chonga kan han chho chu lo bok si nen ka tra hi a chuak lutuk ringot hetiang te hrep chu ka teri ru to chuta rumri in minron zui le ngal kan kalna kong hi zim te mi pakhat chia kal theina ania kan in zui dia mai ani kan sira chuan nim chin atang hian min rum khum thul a hnunglama kalte chu anip te pui a te alo pot thul kan u thin rim tuk
thinin tuar to lo lau bok si chuan a ip te pui chok chuan a pai da dai mai he tiang reng chuan ka pai to lo nang ni pon pai ver u i howat watang u ti in out a chiama kanin nuinu nen kan kalsan ve du lo midang ero chuan an akte chu an da hloma kanin nuinu nen chuan kan da ve du lo ma se chaltlang ram kan thlen nuwa tang chuan maumul veng po a hnai hle to a thom po kan hreta lo kan hoi chawa pi mai te in lo lang eng or mai po chuan min thlamon le ani